Thinrim thiam lo chu nei suh u pasal a, tumah ka sawi chhan lo a nia, tu mi ziah mah ka hre lo. Thinrim thiam, thinrima hlauhawm, thin an thinrima hlauhawm tiang ho hi chu an hlim pawn an ninawm, awm ngaihna an hre lo. Mizo mipa thinrim chu maw an ngawi ngal mai ni. Mizo pa thinrim te an thin a rim poh leh an tawng nen Mizo pa thinrim chu an thin a rim poh leh an tawng muang. An tawng sual ang tiin hlau lutuk a, thinrim laiin thil tul lo an lo sawi palh ang tih te an hlau a, mi nui an ti zang tih te an hlau a, an tawng nem telh telh. Chang chu tian an khur bap bap mai ni, an thinrim lutuk inhri thla duh si lo a te kha. Chutiang mi chu an bula awm hi dai riai mai sin, an hlim pawn an bula awm a nuam. Ngai pat, mi kul, thangthar hi ngatinge kan vai chuan kan ni lo, eng emaw zat hi ri teng tung vawi khat. Thinrima tal vak vawikhat hlawhchhama awm ngaihna hre lo.